zan thim le re rui noya hian nu pakhat korfol var ha hian rei pui hi alo tar hriam hliau mai chu zan thom re tak noya chuan a rei pui a tar hriam thom ti mai lo chu thom dang po chu a om meu lo ngoi reng chuan a in chu a chua san zui thil thalo engemaw tak chu a thlen a rin om khop mai a sin chur in thlakin zingdar nga vela hian jinai chu exer la turin aloin buat sei meka a chuak ma chuan a pasal chu alamu hi lem ti chuan arun melpa zok bok dokana chuan a pasalin atana loda pangpar chu la in thinrim takin ponlama chuan a voche zui alan danin a pasal nen hian anin ti taw raw deuh ani mela a pasal hian ngei dam din na tan pangpar hi alo hon ve nge ya ma se hei hian jinai lung chu ati oi zo talawani exer la tur chuan jinai po chu atlan zui le ngal bok hetia exer la a atla mek la hian asin tran tira lo lang me chekor fol var ha kha run lang thutin e po ti man mi lo chuan a rei pui hriam zet mai chuan jinai ngong chu aron chek bung mok mai le asin chu ron in thlak le in me chetlei rol tarai chuan hoki hi alo khel meka an khelna lama chuan an thian nu pakhat kareni chuan a hliam pal hlo maya ma se chelle hoisen takani wangin ana po chu tuma a hril lem lova a thian nu susinen chuan basa chuan chuang dunin an ti duna an ti na tanga alan danin tara hian belpa nei ve tuin tara i Stanford University ya atlin chungchang te chu an soi duna tarai now jeka hi a baby kripa hian nasa taka lo trapin tarai chuan reipui keng chung chuan anau chu alo pan hnai me ka chuta anau chu a chek zui ta dot mai ma se he thil hi amang chia mai alo nia in wathen chuan amang chia a amu ang chia khan jeka chu nasa tak mai hian alo trapa a thil mu wang khan lo thona chuan ron man ngalin thil engpo lo thleng se a ven him tlat tur thu han soi chuakin anau chu apom zui ngal tarai hian nau dang pakhat kalepa kumkomi chu ala nei boka heti la hian jinai tina chuan puliso chu local khomin jinai bona chungchang chu an lo chui me ka police te chuan jinai pasal chu zona rang te zotin an nu painkar a that lo thu te chu alo soi ve a mikala hian thalak ten tak te an nau tu tarai hena hian alo thon thin boka ma se tarai hian voi khat ma a chang le lo thung tarai tin lama chuan anu Emily chuan a fanu tarai chu nau a phal to lo thu alo hril me ka tarai chuan a thian nu susi nen nau chu alo landi la ma se anu chuan alo rim ti to lo bur mai abik takin jinai te ina nau ngat phei chu a rim ti to lo zual hetia an ti na lama hian anu te i dayani chu an soi chuaka dayani hi an chungkua chuan ngai sak lo ber le chungku member anga po an ngai lo hial ania Emily in car top lama a unau nu dayani tlo atum thu aru soi chuan kalepale apa benata chuan an pe lo thu chuan an lo chang ngal tarai chu apa le anau te thutluk na chuan atilom chi lova lung oi zan lo chuan chulai tang chuan akal son zui ta ani tarai hian nau chu ve thin ma se fashion designing lama hian atui le a tarai chu a thian nu susi nen chuan video call in anlewin be meka heti la hian a thian pa kalta chu an ina leng turin arong kal ve chi bok apa chuan a thian pa arong kal thu lo hrilin susi ne na anin bek na po chu du tokin ai in leng pa wachon tur chuan akal chuak zui ngal apa chuan arum kong kharbula chuan lo be in a hun lo kal tur te chu a han soi pui le lopa Stanford University a chuan kal tak takatu mem ti chuan lo zotin
a bel pa kalta chu arin omle rin omlo a hriat chian thei tur thu te chu alo hrila hemi pi lama hian anin fiam na lama amma lo tin na tu kareni nu le pa te chu biak atum thu chu alo hril bok ma sai tarai chuan biak atru lo thu chuan alo chang pon lama kalta nen anin kom mek la hian arum chunga chuan hlim thla kal lai hi a han mutatlat mai tuimani arum chunga an lut nianga in man mo takin tarai chu tlan lut ngal ma se arum chunga han thlen chuan tu ma an lo om lo living room a anu le pa loving ko mek te bula chuan thin rim taka arung kal thla in aruma chuan tu ma lo lut to lo tura ti in thin rim taka aruma kal chawin nazet mai chuan arum kong khar chu akhar zui bok anu Emily chu aruma chuan ron lut chawin thil dan chu alo hril fi a ma se tarai chuan mi an lu ngei thu le a thil te po abo thu chu alo hrila anu chuan tu ma an lu lo thu alo hrila ma se tarai chuan a hmu sual lo thu a soi ve mau mai thung Emily chuan a fanu bula chuan a chunga thil thleng chu a hriat thiam pui thu han soi masate te in anu te I daiani poin har sat na lian takato thu alo hrila chu thil chu an chung ko thla kal zela alan chu thin thu han hril le in chu thil chu relu lama har sat na ni thu le midang te tan puwa a hlo thei thu te chu a han hrila Emily chuan a fanu chu doctor hmu pui chu tuma ma se tarai chuan natna engma ani lo thu chuan lo changin damdoi in pan chu adu lova therapy te la turin an sajesa ma se chu po chu tarai chuan adu chuang lo aruma tang chuan anu chu chuak turin alati zui anu chu chuan an chung ko an chi atia a soi chu internet lama chuan an zong kuala chu thil chu Lizipor den cars ti hi alo nia chu mi te chu an mit te ron dumin mi te an ti hlum thin ti hi alo in ziaka a thil hmu chuan a sok hle maya rang lutuk chuan laptop chu khopin zan rei to taka chuan mut po chu mu hil thei to lovin zan rei to tak thleng chuan puan chu a thui ta zoka susi hi run langin a thian nu tarain a thui sak kor te chu alo chu kual vela alan dan mai chuan susi hian tarai chu angai zong deuh ni chuan alang deuh tlat mai amu hi lai chu aming au thom ni om tak chuan tarai chu aron ti har jok mai chuta ama a tak chuan an thla tu Lizipor den chu lo dingin amit la chu ala dum vek zui tarai chuan atak takini lo ti chuan ai hne mol mol maya Lizipor den chuan atak takani thule a hrei pui ken lai chu la a anaw chek lum tur chuan aron ti ta ma se tarai hlau thong chuan a hrei pui ken lai chu han thla dulin a keya chuan a chek pal ta hlau mai har chuak zokin anu le pa lawin hau thom chu a hrezui ngal bok apa bena chuan therapy in omzia anerin lo thu lo hrilin a u naw nu daiani laka po omzia anei lo thu te chu alo hrila Emily chuan daiani chu soi chuak kher a tul lawang ti chuan na satak chuan anin hau du na anu le pa te in hau thom chu ngai thlak hre ati deuh ni turani tarai chu bathroom ma chun in kal nanin reilawa alo muthlua zingan har chu amang chia mai maya mo ti chu atak tak lo ni in ake chu alo thi na samaya a hlau thong chuan anu thoron angkhan therapy session chu akal vele tange nge a therapy alak na lama hian anu te I daiani chungchang chu chiang le zual zokin a hrechuak vele tatlat mai daiani hian kumsom parup mi chau ani lain ano te lo ti hlum towa ril rulama harsat na lian tak alo nei towa chutiang ang deuh chu tara hian tuna hian anei le mek ni in alang tlat mai thin rim in thunun theilo na te thin hmu sual te chu anei zeu maya ma se therapist nu chuan thataka damdoi le therapy alani phot chuan chung te chu akian vele mai tur thu alo hril
tarai chuan doctor thil soi chu a oi lovin a chung te chu ati nat ngai lo tur thu alo soi chuaka lung oi lo taka kal chuakin heti la hian lijibor de ni chuan aril ru lama chuan a chung te chu ti hlum tur chuan alo tur le me towa police officer pahnih te chuan tarai chu lo hmu in zo na rang te chu an lo zot le mek bok police te hna chuan a kor thrui te hralin a sum don ve thin thu han khil ma sate te in a kor pakhat chu anaw na thin bikhal chuan lo lei sakin modela tang tur chuan alo ti ya ma se tarai hian alo du lova bikhal hian message thlum tak tak te le hlalak sexy tak tak te chu alo thon thina heng thil te hi anu pui jinai le anu emily te chuan an lo hreve boka ma se hlalak ten tak tak alo thon thin te chu an lo hriat pui lem lova hei wang hian tarai nu emily chuan afanu chu naw alo phal sak to lo nge kha alo ni jinai pasal mikela chuan tarai kor thrui alei sak te chu alo hnim vela ten takani karini le a thianu pakhat hirun langin in lampang hi an lo pan dun me ka an na ain an lo wang chuan an in thren rang du na karini chuan an in pan na shortcut ram noi lampang chu apan zui ngal etia thing muna akal mek la hian thom dang lam deuh hi hre in an hoi kul thina ma se tu ma an tlat lo heti lai tak hian me chkor folwar ha hrei pui keng kharun lang thotin akut zung tang chu aron chek bung mok maya chumi nu chuan rat thlak takin karani chu ati hlum zui ta ani in lama hian tarai chuan kor pakhat hi lo chei moi me ka heti lai hian a thian nu susi po chu ron lutin ani po chuan akut them na chu alo fak sak ve luam bok a thu tak riau ni a hre in susi chuan a thian nu chu a tha empty chuan alo zota tarai chuan aril ru chung rela midang po ala hriat zen lo chu a thian nu hne na chuan han khilin a chung te ti na du na a thin lunga a len tlat thu te a ti tak mayang ti a hlau thu chu alo hrila susi chuan tlerol te thin lunga chuan an chung te ti na du na hi a ve chok thu chuan alo hnem tarai chuan aril ru chung rila thil chu thil tak ani thu le mi tu ma hril lo tur chuan a thian nu susi chu hrila susi chuan an boruak ti jang khainan thil dang chu alo soi pui ve zel bok heti lai hian baby monitor atang chuan anu emily chuan an thil soi zong chu lo hreve vekin a mel chu angui rui maya atuk lama chuan an teber je ka chu akwa siklu maya anu chuan tarai na chuan anu te I dayani chu amma a lovat lo mai tur chuan atia tarai chuan amma a akal du bik lo thu chu alo hril anu emily chuan a thian nu susi chu adu chuan foitel ve tur chuan alo tia ma se tarai chuan anu te chuan afa nge ati hluma khongai ngai hlei nem ti chuan anu chu lo changa anu chu athinarim hle maya anu te I tual that tu ang maya apu chu tha atilova alung oi lovin anu te chuan alo be se reng dona wangin vakal nge tur chuan ati zui ngal hetia anu in kaltura ati litlat ta ka chuan tarai po chuan kal chu atuma ma se kal don lai tak chuan police officer pahnih te kha an ron lang le tatlat mai tun tum chu jinai case ni lovin karani case chung changa chuan tarai chu zo na an ron nei le tatlat mai le kan soi tuang khan amma in karani le tarai te hi ho ki khel na lama an lo in ti boi dun towa rin hlel na chu amita chuan afu ani to ber mai rin hlel na ringot chu man the na ala tling bik si lova zo na chu an zo deuh chen to mai ani tarai chuan anu te tlo tur chuan a thian nu susi chu asom tel ve boka konglaka chuan susi chuan karani boral ta chu a ui lem lo thu lo hrilin ama po ati du da fo thin thu chu a han hrila ma se tarai chuan nuam chu ati chi lova anu te dayani omna chu an han zota ina po ni lo hian psychiatric home hian alo chu ni in
dayanin tarai ron mu chuan alung chu a oi lo mel hle maya dayani chuan uluk zet mai hian tarai chu lo enin a mela chuan thil tik lo a mu thu chu aron soi chuk tange nge an thla tu te tang towa an lo nei chho to lizibor dani an chia chu a mela chuan a mu thu chu a hril tamai le aril rulama ngai tu na thalo pui pui ane thinarin thu te chu han hrilin ma se tarai chuan chu tiang ang chuan engtin ma aum lo thu le ama ang ani lo thu chu alo hril ve thung dayane chuan ano te thi tan chung chang chu hetiang hian tarai chu hrila ano te kha re hlum ni lovin rei puya che hlumania ma se ati lai a hriat mi lo thu dayani chuan tarai chu hrila dayani chuan film khur tur le a thil ti lo tok tur thil ati ve mai a hlo thon pui thu chu hrila tarai po chu ti hlau thongin anu te chu angai hle maya rem mun lama kal tur chuan alo ti peka chu chuan anu te chu ti thin rimin aron zuan zui ta a beng bula chuan nai takarun kun hniamin nazari rain pakati arun sa a na thok tu te chuan rang takin dayani chu anron pot son zui ngal tarai po chu man mo takin pon lama chuan a chuak zui ve ngal bok a thian nu susi ne na chuan thil thlen dan zong zong chu a hril ve vek bok tara in a thlen nu chuan anu ne na chuan thudik tak engwanga hril lo nge ani ti chu a han zo ta Emily chuan engtin ma a chang lo bena motor khal lai chu an pu hian ron phone in a motor chu han ti dinga heti lai tak hian me chepakhat halloween customai in thuam hi aron lang thut maya ati puchiang kher mai hemizan thau hian tarai chuan zotna tam takani te chu anu hne na chuan alo zota il mu sulte anei ve thinem ti chuan anu chu zota anu te in anu poin a mu ve thin thu alo hril te chu a hril ve le chonga ma se Emily chuan a mu ve ngai lo thu le anu te chu a hnem nan mu anga aum ve mai thu chuan alo chang ve thung anu te dayani chuan zu te inin a cha thlak fo thin thu te chu a hrila zam khat chu ni ko hrelwa lo omin akuta chuan rei pui thisen kai nuang mai hi alo la huma akiang loka chuan ano te chu thi in alo ombok thu te chu afanu tarai chu hrila heti la hian benapo chu inaron thleng ve chi boka anu Emily chuan tarai ne na chuan thileng kim chu engma soi chuak lo tu le zep thlat tur chuan ati zui bok an chung ko blood line a an che omnia an soi chuan tarai ngai chu ati tha thei thlot lova hemizan hian internet lama bok chuan lizibor den chung chang bok chu a zong kual le a topa chuan lizibor den ni chen na mun chu tlo ve hrim chu aril ruk ta tarai chuan a thian nu susi chu han be ngalin kalpui tur chuan a han soma ma se susi chuan thil thalo an tok pal mayang ti hlavin kal chu alo du lova ama tarai po chu kal lo tur chuan angen zui bok anin biak zo nu chuan susi chu ain thiam lo nu no hle maya jinglama hian mikala chuan khuma hian laptop hi alo en meka heti la hian kongkhar chu mi hian anron kika atira chuan onpo chu atum lem lo ma se akik sek ta ka chuan kongkhar chu awahonga atil ti sulian ber ani zuita ani me chakor fol var ha repui king khan ka po chon man lovin alo chek lum zuita ani tarai chu a thian nu susiti ina kaltur ang taka insoyin abialpa kaltanen chuan lizi chene inlama chuan ankal zui ta dai mai tarai te pani chu lizi chene na chuan zan chu an riak dona tarai chuan lizi bedroom a ngai chuan ria chu adu tlat mai bok lizi in chu museum atana manani to wangin chumi mun veng tu chuan zandariat vela ritual an nei thin thu le chu huna chuan mithi to tharau biak po tumna an nei thin thu te chu alo hrila chumi nu chuan kalta le tarai chuan basement lampang chu an fangkual duna heta hian korfual var hlui to tak hi alo oma
hetia basement an omek la hian angai tu na chungril lama chuan leji chuan alo bele reng towa in thoina tharau biak po tumna an nei mek la hian angai tu na chungril lama chuan leji chuan ron bele ngalin possession an tiang mai chuan tarai chu a omji ta ani in thoina nei tu nu chu anu hron ang chuan lo hmu in anu chu lua lan lo tumin apa chu nei sak alo tum ni te chuan a hria a thilra thlak tak tak chu hmu in a to pa phei chuan ni khurhelvin a tu taringot maya arun har chuale chuan kalta chuan pon lama alo hroi chuak fel der towa atuk le lama chuan susi chu korlam turin tarai ti na chuan arung kala emily chuan basement lama a thule zuklamai tur chuan alo tia a korlam tur a zon kona lama hian chuata ti sen kai hi a mutatlat mai ngai thalo taka a la hian hreipui keng pakhat hi ron lut thutin ani po chu ada thazui le ta ani tarai chuan a thian nu susi chu phone atum thina ma se a pick up theitlat lo heti la hian police te chuan kareni le mikhela ruang te chu an lo zong hmuwa mikhela ruang bula chuan korfol var hi alo tel boka tarai in aron thlen chuan an in kota a thian nu susi kar chu alo omani ti hmu chuan mak ati hle a phone chu handai le in an basement atang chuan arun ri chuak le tatlat mai anu le apa te chu a han au thina ma se chhana pakhat ma a tlat lo lau thong tak chung chuan in chunga chuan an lut kuala anaw je kala chu a boma chuan a lawani ti a zuk mule bok in chunga chuan kalkual zelin a changchi kalepa chu je kapom chunga lau thong taka lo chu awa mu chuaka kalepa chuan a thian nu susi chu an basement a ruanga thu lo hrilin tuai moni in a that nia a hriat thu chu a u chu lo hril ve a thoma hriat thu le misulan ni nge ringin anaw alo biru puidan te chu alo hrila tarai chuan anaw chu phone han pe in police phone ngal tur chuan alo tia kalepa chuan apa chu lo phone ve ngal bokin thil dan chu lo hril fe in benapo chuan manmo takin in lampang chu aron pan zui ve ngal an in chung thim do rui noya chuan tarai le kalepa chuan anu chun zong kuala hetia film khur thei to pa an chemo an in ti la hian tuimoni hian kalepa churon bei thutin atlan bo zui ngal tarai chuan anaw hliam chu han tuam sakin an bul hnai loka lo hreipui chu la in an mani lo bei tu chu a zong zui ve le ngal bok bena chuan anupui emily chu voi engemaw zat mai a phone nu poin phone chu ala theitlat lo chunga tarai kalkol hian chuata anute I thito ti hriat taka lo let reng chu awa mu chuak le bok a kiang loka chuan anu emily chu korfol var ha hian lo dingin a mel han en reng poin a pa ngai lo ani ti chu a hriat thei ngal emily chuan a fanu ma chuan ani na dik tak chu alo pho chuaka rap taka ron nui chuakin a fanu bula chuan ani na dik taka aron lang chuak le ta chu nuam ati thu te chu alo la hril deuh zui chuta le emily chuan a fanu chu tha tumin aron pan phei ngal van nei thlak deuh main aron tlan thlen ma chuan emily chu atol thlupal ta hlo mai tarai chuan lau thong deuh tak chung chuan anu chu vapan phein har chuak tu le afa te ta na ngai tu na fi mang tur chuan a han tia atira chuan emily po chu in chir ni tak chuan alo ve a ma se raya ni lo emily chu a dan rundang lam le ngalin ani na dik tak chu aron lang chuak le ngal afa te pahni je kale pate po chu tha masak atum thu te je ka phei chu atrap renga anin thu te chu alo soi chuaka hemi mai piala ma hian dayani fa po kha amma tha ni thu te chu aron soi chuaka achung le khat te chu anun ti boi tu an ni thu ron soi chukin an zawaya atha tur thu chu aron soya tarai chu lungche tak chun trapin a hrei pui ken lai po chu a thlo thla zui ngal
anu hne na chuan tha du ni phot chuan a in pe ye ti chuan a han hrila emily po chuan tha tum chuan aron pan le nga la ma se heti lai tak hian pon lampang atang chuan police te chuan emily chu rong kapin atluzui ta ani damdoi in lampang panpui nga li in hliamna tak turin rai tak chung khumbetin a ve don ani ti chu a chiang reng mai bena po chu ron thleng ve toin a fa te chu aron thlamon mol maya tarai po chu ai thiam lovin anu le anu te anga a lo na turin damdoi chu thataka a I tur thu te chu alo hrila tarai chuan a thian nu susi thlan chu vatlo in pangpar te chu avada a an buina zong chu a top to ni chuan alang ma se tu khat chu kalepa chuan apa hne na chuan motor chabi dilin motora chuan a in fiema heti la hian a hnung lampanga chuan tui moni hi a ve tlat mai motor ma dar thalanga tanga run lang chu tu dang ni lovin lijibor de ni thlange kha alo ni ya an buina hian ala top san lo ani mai thayani he thon thu hi a tak be chana chan ni in atlang kom na tan hetiang hian ilongai thale thuak te ang lijibor de ni hi an thla tu te zinga mi ani ya liji hian apa le anu hron ati hluma he khesi tun thlengin solve alani chi lovani he thil be chan hian he movie po hi chan ni in he thon thu in tran tir phata tang khan lijibor de ni tharau chuan emily chu lo possessin tual thana rap thlak tak chu alo thlen tir trana dayani note atha chan ta nia langta ber chu apa le dayani hian moi lo tak main an lo che sual dun ni in alang tlat maya chu thil chu lo hre in afa chu atha sakta ani melani tarai po kha ama ang chi a ril runama harsat na nei nia hre in tha alo tum towa alai zon nu dayani kha anuna ron in rol don nia hre in alo ti hlum le boka mikha la po kha moi lo taka afanu chunga alo che ta wangin a che hlum boka chu thiang deuh chi chuan karini khan tarai chu kute lo thlakin chumi wang chuan karini kha alo ti hlum boka chusi kha chu vandoi thlak takin atual tha na thil vel aron mu chuwa wangin alo da tha hi alo ni boka hei hi inhabited movie chu ni atop ta